ole rep maya châu le châu US le ho thi in be na tho malian tial mai ole arena thara zuang lut in be na chanchin ngai thak tur kan nei le tlat mai le nimin lama kan puan tak ang khan US le UK le tangrual ram then khat ten ho thi an nuai tak ta a ho thi te missile le drone ron ka loka plasat le to lovin Yemen chung nge ya heng helpol chim tak te hi US chuan a lu chil tarup mai ani kha a thu bul lam chu kan soi nual to hrelo kan ta kin le kan thu puan tur kan hriat chian jok na na thu bul lam tle ma jong hun soi ma sale ela tui pui sen ke ni Christian te chuan kan hrevek ome Bible kan mu tui pui sen hi tu na mi hi ani tura nga ila khonge Bible in ziak ang hi han chiar ma sa ve hrim teang Exodus bung som palia Moses hawa tui pui sen kalkai chungchang khania tui pui sen kan thu hi kan video bulletin nan han chiar ve te hrimang lelpa chuan Moses ne na Israel fa te chu hrilro kir le sela migdol le tui pui sen in kara pi harirot ebal jefon bula ria mun khwar ro se Faro chuan heti hian Israel fa te chu kalna mu bal hrelavin thalera antang ta atiril rudon nia Faro chu katilu langa a ang chewa Faro le a ho te chunga karo puizia katilanga lelpa chu kani ti an hria ang atia chutiang chuan an ti ta a Israel te an tlan chhuwa tak thu chu ai kupta lal an hrila Faro le a thui hroi te chu Israel te chunga an thua khau ta hlea Israel te tha chhor lova kan chhuwa tamai hi engti zia nge an tia Faro chuan a sakor tulalir a buat sai tira a sipai te chu a hruaya sakor tulalir thatak sakor tulalir tha zaruk le ai kupta ram tulalir khal thiam thlan te nen an ta a lelpa chuan ai kupta lal Faro chu atilu lula Israel fa ten in chuang taka ai kupta an chhuwa san hum chu an ta a Faro sakor le atula lirte a sipai te le sakor chung chuang ai kupta mi te chuan pi harirot ebbal jefon bula tuipui kama an chu an va pha ka Israel fa te chuan Faro ho ten an ron phadon tamai ti an huin an lau hlea lalpa chu tan puyan som ta a Moses ne na thlan lo wangin emni thi turat hlera min hruai chhuani engatan nge ai kupta rama tang khan min lo hruai chhuale kan chhuwa ma lok khan he tiangin thil lo omang ti kan hril lo che emni min nor lui lo mai ro ai kupta mi te rong hi kan bol zelange thalera thi son ai chuan ai kupta mi te boy ni a thazok kan ti kha an tia Mosian mi pui hne na lau su la zam su voina pathianin aron chan himdan tur cheu hi thlir mai ro voina ai kupta mi in mu te hi in mu le to ngai lawang engma in ti ve ngai lawang lalpan ado sak don cheu lom atia lalpa chuan Moses hne na enga nge min au chul le Israel fa de chu malamakal zel turin hril ro itiang kha lekla tuipui chunga iban pharla tui chu ti then ro Israel fa te chu tuipui mong lei chara an kal don nia kein ai kupta mi te chu katilu lulanga in hnunga an ron zueng cheu ti chuan Faro le asipai te atulai lir le sakor chung chuang mi te awangin ro puina ka chang don ani Faro te atulai lir te le asakor chung chuang mi te chunga ka in ti ro pui huna chuan ke hilal pa chu kani ti in hria ang atia Israel te ma thri lelpa vantir ko chu in sona anung lama ta a anma a chhum din po kha anung lama in sona Israel te lai kupta mi te na in kara chuan ta a Israel mi te na chu a chhun enga ai kupta mi te na ero ati thima Moses chuan tui pui chunga abana phara lelpa chuan jan khua in kho chak thli na tak atle tira tui pui chu a chem kianga tui chu in thena tui pui mong chu lei chara achang ta a Israel fa te chu tui pui mong le lei chara chuan an kal ta a an dinglam le veilama tui chu
abang ang mai na ding tona ai kupta mi te chuan an zela farwa sakorte atulai lirte sakor chungchuang mi te chuan tuipui monga chuan an zela atu khofing cha ma in lalpa chuan ai kupta sipai te chu chhum ding le mei ding kara chuan azu muwa azuk timang ang ta a antulai lirke te chu atitanga alir thalei thei talawa ai kupta mi te chuan lalpan Israel te lama tangin mindawani hi ho u I ho san thoyang u antia lalpa chuan mosia hne na tuipui chunga iban pharro tuite chuan ai kupta mi antulai lirte le an sakor chungchuang te chu achim don nia atia mosia chuan tuipui chunga abana phara ni alo chho chuan tui chu a in sui zom le tapung maya ai kupta mi te chuan tlan chiat an tuma ma se lalpa chuan an ni chu tuya chuan a pailu ta tui lo in fin le chuan tulai lirte sakor chungchuang mi te farwa sipai zong zong tuipui monga zui tu te chu achim ta veka pakhat ma chuak anom lo Israel fa te ero chuan tuipui mong leichara chuan an kala Israel fa te ero chu tuipui mong leichara chuan an kala bang angin an sir tuaka chuan tui chu ading lua chumini chuan alpa chuan Israel te chu ai kupta mi te kutata chu a chan hima ai kupta mi tuipuya thiruang te chu an hmua ai kupta mi te chunga lalpa thil ti rap thlak tak chu Israel te chuan an hmua lalpa chu an hlawa lalpa le a chhia hlok mosia chu rin puya an nei ta a mosia le Israel fa te chuan lalpa choi moinan he hla hi an sata dual duala ole kha kha tuipui san chungchanga Bible kan hmu chu nia Red Sea hi Indian Ocean a luang lut zinga mi ania Africa le Asia khomwal pui in rina in kara omani tuipui zau zok ne na anin zom na chu chim lama oma Bab el Mandeb Strait le Gulf of Aden ne na in zomani ahmar lama chuan Sinai Peninsula Gulf of Aqaba le Gulf of Suez Canal te ha oma ahnoya hian Red Sea Reef a oma hi Great Rift Valley ti a hriatani he tuipui sen sei zong hi KM sang ni zani somnga zetania a zau zong hi a zau bera KM zathum somnga panga zeta zawania azim la ya KM ni te ni athuk zong meter zali somkwa athuk lai ber hi meter sang thum le somli ani chutiang ani chuan tuipui zau le thuk pa ngai takania Khovel tuipui in Trom International Waters ni in Khovel sumdon na kong puipui mo takania Khovel sumdon na za a som pani long manga phur tlang na hmuna nia chutiang khop chuan apoi mo ani ole Israel Hamas anin dawa Hamas te hian tran tu tam takan nei ve a chung zinga chuan Yemen a helpol hothi te hian ni Yemen a hothi te hian Israel in Gaza abeya thung rul na le Hamas Palestine ho an thlop zialan tirnan he tuipui sena longkal te hian bei thin ni in anin soi masa Israel long chau an bei lova sarkar danglong manin an hrenga an bei boka chutianga ni awang chuan Israel buaina chau ani lova khovel buaina ni khovel buaina ani awangin khovel sarkar tangrual ten he buaina hi an me mi angai ni in an soi hothi hian helai tuipuya sumdong long tam takan mana drone mangin an bei missile mangin an kap fobok chutianga an malak na chu ban san tur le ti to lo turin vauna tam tak mangin US le UK tangrual dang te chuan an chang le ta an warninga ma se ngol an chhuwa lui tlata longkal an la bei reng tho US hian Yemen chunga Yemen hun bei chu Indona lian zok hothi hun bei chu Indona lian zok chok chuak thei ani ti hria in rei taka bei du lo renga ma se an fan thei chin a thleng to rin sen an pel ta ni a hria in hothi te chu an hmong len na Yemen an lu khung ta ni ground troop an tir ni lova Indo thlona le Indo longa tanga missile mangin Yemen ram chunga hothi hun ma an bei tukin zing lama in be na thar om le a US hian hothi te radar center an bei tian puang US sipai chuan vo in rin ni zing khan Yemen a hothi te thunun na hmun dang chulai hmun chu an bei le ta a
hei hi US le Britain ni na Houthi hel la ka be pui thlak na lian tham tak an nei hnu ni khatna ani Yemen khopui sana a Associated Press journalist ta chuan puak ri na satak an hriat thuan soi US Central Command chuan tual chung hona inrin ni jing khan Houthi raider mun pui laka be pui an thlak chun zom follow on action an kalpui Navy destroyer USS Courtney chuan Tomahawk len attack missile an kap chuaka Yemen a Houthi mun ma tam tak chut chia tani tun chuma be pui thlak ma sajok Friday be pui thlak na khan Houthi mun somni pariat zetan kap chia target somruk chuang an kap President Joe Biden chuan nimin khan Houthi te hian chet na lian jok an kalpui thei thu soi he be pui thlak hnung ber hi American flag tar na long te chu Houthi te an ron be non le wang le darkar somsari pani chunga Yemen che vela Red Sea le Gulf of Aden a mun sang atanga sum dong long te in thiar fel him tura Houthi ten vau khan na an ti chhuale tak nuwa ani US sipai le White House official te chuan Houthi te hian beilet an tum ngei nia an rin thuan soi US kai hruaina hnuaia Yemen a bom thlak wang hian Houthi mun ma a chenual mai mi panga an thia mi parukan hliam bok ni in Houthi te chuan an soya US chuan he be pui thlak na hi wave nia kalpuin Yemen rama Houthi te thunun na mun rang somni pariat zeta bom an thlak ani he thil rap thlak tak hi an chun zom zel ani chuan kan tran rual pui ram te nen Houthi te hi kan chang let zelanga ti in Biden chuan Pennsylvania cholaman na thuthar the dar tu te hril Houthi te hi firfiak pol anga puan le ani ringem tia zona changin Biden chuan o ka ring ti na changa President hian an hnuwa Allentown Pennsylvania chol na thuthar the dar tu te kom na Houthi te chu tianga hel pol anga puan tharan ni le ni lo chu thil poimo ber ni lo ati Biden hi lawmaker then kha Democrats le Republican te chuan an soi sela be pui thla ka kalpui ma in Congress phalna adil ma saturani ante Pentagon chuan Defense Secretary Lloyd Austin an prostate cancer surgery anei nuwa har satnat ato awanga adam chho mek la ya hospital a lain he be pui thlak na hi kalpui ani tian soya White House chuan November thla khan Houthi te chu civil longte an be tran hnuwa firfiak pol anga puan non an ngai tu thuan lo sei to Biden administration chuan Houthi te hi kumsang ni somni pakhat khan Foreign Terrorist Organization le Specially Designated Global Terrorist Khovel helpol le firfiak pol anga puan to chu Biden admin hian an lo pai bo to an lo thai bo to President Trump an Houthi helpol anga lo puan to chu Biden hian a su tani hemi chungchang himi dia ten Biden an zota Houthi te hi helpol anga puan an ni le donem ti zona chu an niang ma se helpol anga puan le puan lo chu poimo ber lo ate Joint Chief of Staff Director Lieutenant General Douglas Sims chuan Friday le Saturday zinga US be pui thlak na hi mi ring klem na hmuna atam jok chu kalpui ani ti soin thizat po an tam don lo ti soya he be pui thlak na hian ral thuam radar le targeting site te an kap ni in a soi tlangram hun hlataka po be pui thlak hi kalpui ani bok thi an tam don lo ti an soina chan pakhat chu mi ring klem na hmuna be pui an thlak chu thu ran ni se an ral thuam man hi an target kap fu chat thei bom mit nei precision missile an man wangani Iran thlophel hawin hun ma an nei na engema chen chu bom hian a deng chhia inrin ni jing ma tak khan a tho ni nan be pui thlak hi kalpui le ni in van bo ruak zau takati engkul thayani khovel chuan Yemen ram an ngai tu tharangai le don ta ni mela kumtam tak chung he ram hi civil war lo ni towa Sarkar sipai le Houthi in baina kara Saudi kai hruai chuan Sarkar sipai lam an tho poya US lam hian Saudi thlop hian support boka Saudi hi US thian tha anga ngayan ni November thla atang khan helho hian Red Sea long te chu vei tam takan no be towa
Israelin Gaza a Hamas laka bei puitlak nuwa Houthi te hi an chena sa sawani Houthi sipai thupuang tu Brigadier General Yahya Sari chuan recorded address a US bei na chu chanlet lo le rem lawin kan chhual awang ti in a soi Biden administration le tangrual ram ta chuan kar tam tak chung chu Middle East a buaina omte tizia om tur le buaina zau zok om lo turin malama se atop kho kan thlenga tuna bei pui an thlaka hian in beina chapter thara an kai tira khovelin an thler le ta thupani Saudi kai khruwa US in athlop Yemen a indona hian mi noi khat singa chuang an thi towa indona indo mi tam tak ba ka civil mi tam tak an thi to khovela mi hring te ta na chet na ra phlak ber thleng te zinga mi chu Yemen civil war mek heni Friday bei pui thlak na awanga chet na thleng te kha eng chen nge an ni ero hriat chian la ni lova ma se Houthi te chuan airfield te lin hun panga aya tam bei ani thuan soya White House chuan US sipai te chuan firfiak mit le beng raider mun an bei tian soya inrin ni zinga bei pui thlak chhun zom na po hian raider Houthi raider site an bei ber Biden chuan Houthi te chu firfiak pol an ni thu soya a administration chuan dan anga firfiak a puan dan an ngei tu mek ti soi President ani atanga kum khata Biden hian Houthi te chu firfiak li satangin lo thai chetowa ama a Donald Trump malak na chuan Yemen a mi hring puina pek luna ati chia ati buai ni in a soya mi hring puina tamzok Yemen a pek lu du tu pol chuan Biden hian nora hemi awang hian Houthi te kha firfiak li satangin Biden kha na thai cheta ani a thai che fuwak lo ani Biden chuan thukhal taka chak chuaka Iran hena thucha ka thlen to ani engma ti su se ati Houthi te bei pui thlak na hi atop lo ani chuan Houthi te hi bei chhun zom zel turan ni empty zona changin Biden chuan he thil rap thlak tak hi an chhun zom zel ani chuan Houthi te hi kan chanlet zel angai don ani tiin a chang Red Sea tuipui kong hi tuikong poimo takania chuta bei pui thlak na chuan khovel sumdon na ati buaina sa hleya benchmark Brent crude oil man hi nimin khan za apali velin apun pha barrel khat dollar somriat chuanga kai chho heti la hian Tesla chuan Red Sea bayani awangin an German factory ya an thil siam chhuwa tam jok chu hun engemaw chen an ti top don tian soibok White House thupuang tu John Kirby chuan atir lama bei pui thlak na hian Houthi ten missile emaw drone emaw an da khom na an ka chhuana le an control na an bei thua soya he an hun ma te hi thla engemaw zat chung Red Sea longkal ka nan le bei nan an lo man to te an ni ati Pentagon chuan US British te US le UK ten bei pui an thlak awang hian Houthi ten bei pui thar thlak theina tur ati tlem pha ani ati US sipai te chuan hun som ni pare ta target somruk an ka thuan soi sana a Yemen thlang le marlam hun tam jok thunun tu Houthi te chuan an mi le sa panga an thi tian soya ma se regional shipping bei chhun zum zelan tiam thung UK Maritime Trade Operation Information Hub chuan Yemen Port of Aden atanga nautical mail som ko vela hla chulai hmuna an longa tanga meter zanga vela hla a tuipuya missile atla ni a report ombok ni in an soi Houthi Supreme Political Council member Mohammed Ali al-Houthi chuan Yemen beina hi firfiak thilti firfiak chet na ni ti in a soya United States hi diabola ani atibok oil manasan pha Houthi ten Red Sea longkong an bei thena wanga helaya oil phur long lian tan har satna oma wangin chumi kai hnoi zela wangin khovel oil man asan chho pha ni in an soya Brent crude oil man hi nimin lam khan dollar ni chuang zetin a sanga nimin lam khan za apa ni chuang zetin a sanga tukin lam khan za apalia aple towa mase a hnuwa aman hi tlan hiam le tran Biden chuan Middle East a indona in oil manang hong dan chu angai thu tak hle thu a soi
commercial ship tracking data chuan oil tanker pakwa vel chu Red Sea a hian an tangkhang emaw an divert emaw ti hmuh chhuah ani heti lai hian Houthi chetna Red Sea Houthi chetna ti top du zong in Yemen a bei pui thlak hi an thlop vek chuang lova Netherlands, Australia, Canada, Bahrain ta chuan logistical le intelligence support an peya German, Denmark, New Zealand le South Korea ta chuan joint statement an ziaka pui khoina thlengte a zual zel ani chuan malak zel an tiam thung mase Italy, Spain le France ta chuan Houthi beina turam hing sign lo le tel lo an thlanga he boina hi nasa zoka a chhuah an du lo wanga ni US official senior chuan teran chu Yemen Group 10 bei pui an thlak na tur sipai theina le intelligence peya apua chuti line Iran chuan bei pui thlak na hi adem hle mase tun thlengin Iran hian direct conflict kalpui atum ti hriat tur ala om lo thung Iran Foreign Minister Hossein Amir Abdullah hian chuan White House chuan Israel nena an thodun na le sipai lama an thodun na ati to pani chuan he bial pum pui him na hi an kaukir le theidon ani tiana soi ve thung Houthi te be pui thlak na awang hian sumdon na long te chuan Africa ram chhunga kong thui tak kalman sen sausan zok na an zo anga ya hei hian inflation thar le supply chain ati boi hlona sang hleya khovel pum huwa pa long kong pui poi mo tak bungra phur long kalna sen so le phur man container shipping rate chu tun kar chhung hian a sang chho hle ani ole kha tuna ta na kan puan thei chin chun le ta phot sela voin hi in rin ni ani a kar to pan no thleng le don ta he channel lo tlo thin tu te chunga lom thu kan soya mino like sak vek turin kan han ngen non le a cheu chanchin thar ber ria theinan he channel hi lo ngai chang zel don nia kar top cholman nuam vek ule